Hei Pu Lalte tiraw? Awi Pu Lalte in hnuai te hian teh hei a taima khawp a mah hi an parol a heti laiah kan in chhak kan kawm chhak a ni ta engkim hi a nei a hei te huan te hian teh hei pui iskut te a ti rah maw tihian thing te hi a thing khawn te hi hei a indah iam iam a chuan khu ran chi hrang hrang a vul a zawng thlengin a vul a hei ar pawh ar chi hrang hrang a vul a apa. Ka biscuit hi min lo ken lawk please. Hei Pu Lalte hi ka ti lang dawn. Hei Pu Lalte hi a hmel te hi tha ania. Ephraim lal chung nung a sai lo. Ephraim lal chung nung a sai lo. Hei kan rinna pawh kan la sawi dun lo na chu kan in ang dawn khawp mai. Chiang sa keini pawh Ephraim nihna atanga harh chhuak Sanghnih sawmpanga kuma Israelna. Ephraim nihna dawng kha kan ni ve ngat a maw? Chuvang chuan kan Ephraim pui te hi chu e hmuh rual rual hianin kan hmangaih ve nghal a hei a sangha dil oi a zawng te hi en teh oi a te te englo chi kha ni khi hei eng nge hmuh nawm deuh kan ti ang chi mami chawng thuai te hei te te a nih chu te te a aw rawn muk raih raih mai. A hmun hi nuah saw a ui te saw a zawng te saw mak asin rawn awm hnai leh se ka ti e a te te a te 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 in te nalh a awm ve reuh riam ania hei te hmel te hi a tha reuh tak tak a ni a mawng hian hmuh a aw engah mah min ngai lo tihna a ni maw engah mah ka ngai bik lo chu tihna a nih si saw umm zathlak ania. Nun an ti hlim ngawt ang le inchung te kan kal chho inchung te hi heng te a kal chhoh dan te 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 hi ti hian hei khawma apa kal sawn lawk ka lo kal tah khan ka lo kal teh ang zawng a awm mi tah khian chungah a a ni maw ka kal chhin chak sin mawle tah khian. Tian kan lut tiang min ban vaih ang tih ka hlau e Lalzawng te min ban miah sin chu oi oi hei a lo in off a ta chang hian Pu Lalte huanah te hian ka lut chho a ta chang khan zawng kha a rawn kal thei a hei sahuan a nih hi le ringawt a. A hnawm zah chuan kau chhin teh. Ui a lawmawm lutuk en teh hei. A lawmawm lutuk. Ui Pu Lalte hi hei hmel te hi tha chiang khawp mai Pu Lalte hi tlangval lai hmel tha awm mang e. Pu Lalte kum engzah ngai ni tawh. E. Thumli a ka tawp tlat. Oi thumli a tawp tlat ta anih chu. Oi ha. Mahse. Na ve na pawh chu tlat tur chu tawp tih nei tlat tur. A tha kha kha. A bak chu chhiar tawh lo tih tlat tur maw. A bak chu chhiar thei tawh lo. Hei. Hei a sahuan a ni tawp mai ti hian. Oi zawh teh oi a pui reng reng lo a oi se ka duh lutuk zawh teh ho te a pindan ah te kan lut a nih kha miau miau oi an hlauhawm lutuk an cute lutuk oi ngaihna awm lo khawimaw in va cute em em ve oi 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 a nuam awm mang e oi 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 oi. An te lutuk an te lutuk eh khuai an lo a hnuaiah khuan khuai bu te a nei a ka la lo a leh nghal nghal a rannung chi tin reng a khumah hei hui zawh te te nen an mu a nih hi awi ha a va han nuam em zaiawn nun a lo tem a nih hi mawle hei ha kan la teh nuain hi vawiin chu lungleng ka va kal ve ta si a hei hii miau miau bo bo te. An lawmawm hle mai a umm malik a ni tlat mai tho tho in a maw ti hian hei hei te te he te hi vava te hei eng nge heng hi heng hi sava pangai nge eng nge varak parva a ni maw khilai mi khi umm. Hei ui ha a thim mek chiah lo ka kila ka tih chhun zawk ui hei ih kan in bul a nih hi tawina heti lai hmun hi ui a tawlh thlu tak tak i va han thing te tawlh thlu rawh min ti min tia mah zawk a tawlh thlu ta a nih hi hei ih ngaw rawh ka la ami aw lo maw ih mal takin. Kan awm dawn a maw kan tia, hei a thim vek hi nge awm zia engtin nge an tih le? Ih eng nge awmzia ka hrethiam chiah lo ka phone hi tihian a vena hi pick up keng ang ka tia awi lo va min awi lo a. Scooty min ken pui a kan huh hneh lutuk hei awi ha ropui tawh lutuk hei an sa mup mup mai nia aw ka phone hi a thim ka tia keimah hianin ka ka tarmit vang zawk a ni hei ban an lai Zoram khawvar paina a rawn vlog a rawn tih chiam kha a ni hi heti lai saw ti lai in pawh khan chhiat tawh a ni saw hma khan chen. Tlangah khian chhoh a nawm zia chutah khian tawngtaina hmun a awm a maw kan tawngtai thin a kan kal thin a chuan hei heti lai hi kudam an lo nei a ni hi chuan a piah saw kan en ve leh reng reng teh ang hei ka la kal miah lo a in va sa nasa ve a va nuam dawn em hei fel khawp mai hnathawk tu te pawh. Kan vlog ve zuai ni hi kal ve tak ah chuan maw ih chu kan mal dawn riau kan tih laiin kan mal dawn ta lo khawp a ni hei ti hian Frederick a te an rawn awm dawn a tihian hnathawk te an awm kan kal kual ve hrim hrim ang e an lak ve hrim hrim te hei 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 an te pawn siam a ni hi tilai school khanin ka hriat chhiat ta a ni khawlai pawh school kha maw ti hian tlang zel kalkawng feh kawng te a ni ta khi khi tilai tlang khan tan nuam lutuk vilai pawh a Chuan hetah kan phei leh ang heti lampangah hian hei saw saw eng nge kai kan va kal leh ang e hei an lai nasa asin aw an lai zawl vek a saw lai te saw saw balu rawra te an dah khi ti lai khan hian nuam em em chu an ti khi lai kha chu an ti chhe dawn lo aniang tiraw maw an ti chhe dawn maw ti chhe lo ang tiraw khi ti lai tlang te chu tur nuam e hei zau tha deng deng tak a ni. Englo te chu han neih ve la, drone te chu han nei ve la, han lai ve la. Hei in sakna kha an lo mi? Tlai te khi kha Fakter in sakna kha ni. A in sakna kha tawh in ah khan an thai bawk. Lungpui chungah lo awm lo awm hei lungpui. Lungpui maw? Aw lungpui chung. E lungpui chunga in sa tih kha a nih chu heti lai khan in kha a awm a, a concrete in sang deuh kha mahse an chhiat ta a ni. Chuan hei. Heti lai ko kan en leng e ih saw saw ti lai saw kan thenawm kan ten ta chuan hei a ban khur umm ban khur pawh a lian tha deng deng khawp mai hei hei ban pakhat khur ringawt pawh hei a ban hi lian tha pup pup khawp mai tui zem tiat ti mai ang aw kan thla pil te ang tih pawh a hlauhawm hei. Hei tlangval fel deuh deuh hi hna an thawk a ni hi saw saw te chu kan in a lang thei kan va ti teh ang kan ti lang teh ang saw kan in a lang thei keini pawh slab kan zo ve chiah hei kan leng phei mai mai a ni hi hei hei. J_c_b nen line hi e te changa kal thei mi te changa kan kal dawn mi e kei chu ka rawn lut tawh lo mai ang khalai kha chu hei hei hi lawm a youtuber te leh media ho ten phuah chawp chawp a in lem ten sa a kha mi changkang ho tih vel an sawi kha maw khami lai kha nih kha aw hei kan in kan in bul chiah tur a nia. Nakinah an ti nuam dawn ropui mai sia hetah hianin engzah nge ban ban za thum an tih mi kha le ka hre lo chutiang zat tur chu an ta maw pui teh mai nia dawn hi tian ka haw tawh dawn ka kalsan tawh dawn helai chu kan vlog ve ringawt a ni khai. Saw te chu a vel a tawng ka phone hi a zoom that ve thei viau em ka ti a nih hi. Ka hmu thim rup mai ang ti zia nge mawni hei. Fejika in satu te an nih hi helai hi ih eng nge kha engtin nge an tih dawn kha hei hi ih engtin nge an tih dawn kha helai hmun kha Zihau camping a englo ih engtin nge kha mi changkang bik inkhawmna tur te kha an ti vel a aw milian mi changkang ho tha dawn hei satu te. Ka la zei vak lo a mi te hi maw. Hei heti hian khu khu lai liam chiah kha a ni ta tuna ka rawn tih lan ta camping center tur kha chuan hei khaw chhung pan chhoh na kha a ni ta chuanin heti lai hi tlang nuam panna kha a ni ve leh ta a venah a lo kal lul lul mai chuan keini ve thung hi chu heti lai hian khu a lut chhuk dawn han lut chhuk teh a lut chhuk anga khutah khuan a ni nghal mai a ni hei kan inhnaih nuam dawn lutuk ti hian hmun reh lutuk tur a maw kan tih kha ti hian a reh map lovin kan awm dawn ta khutah khuanin Pu Hena te Henry te khu an ni Henry te khu USA ah hnathawkin a awm a fapa pawh US army kha a ni ta tikhan hei maw tahan helai hian nakinah chuan heti lai hi khuai pui dawn teh mai nia khu kan in tur kha rawn lang ta ut mai a tunah chuanin eng nge nutna kan thawk tak zet lai hian rawn sa ve leng a lai hian tunah hian rawn sa ve leng a engtin maw i tih saw fedrick a te awmna tur kha saw ni ta a ni hei swimming pool te an siam dawn an tih kha eng nge chi hrang hrang siamna. Eh picnic spot te pawh an siam vek dawn a hnuai te khuan kal phei zel lo vlog rawh min tia mahse a ka peih lo nakin a an la sa zel dawn tho a hun la tam a an hmuh nawm chho dawn chauh tunah rih chuan mi zaruk bawr vel len theihna picnic spot an siam dawn nih chu hei kan dah daih ang e keini kan inkhaw chu ka rawn ti lang chiang vak lo mai ang kan la sa tha vak bawk si lo maw. Hei kan la sa chiang kuang si lo a hna kan ngah em mai a kan hah em a kan buai em mai a awl hi kan nei thlawt si lo maw chuvang chuanin kan buai thin a ni e dah phawt ang. A la hnawk khawp mai hei hnawk niai tak a ni. A sei ta tlat a maw hei hi. Hei ka duh na chu khumi ah chuan An hun na leh an tun na te pawh hi hei current kan la lut tawh a hei tha tak a ni. Kawngka hai kal em? Ai kal lo. Hei meter box kan nei ve ran tawh a nia aw. Ruahmanna kan han siam ange. Dapui thla nei a thar tlai deuh a ni mai a ka ti mai. Khu tlaia a pawng laia kan zam chho chauh khu ti rawh. A dawng tha hle a ni kha. Umm. Che hran chuang lo then chu maw. Umm. I chheka mi kha la la kha ran kang a i right side mi kha a khang ho kha la la tawk mai rawh se. Umm. la Bakawr hi chu a rim tui em a. Hei ente nu chami in pawi kan ti lang zuai teh ang tawi te hei nu chami ni pawi hmel tha nia nu chami pawh hi hei ti hian a fel fai em em ui min lo phone zui ngaw rawh a. Hei ih in bulah bean te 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 kan siam te hian kan ei ve reng a nih chu vai paden ah te baiah te kanah te kan tel a maw a rah duh reuh lutuk a ti hian hei kan lo reng mai a nih chu maw. I ka video hi ka cover eng lo thiam lo lutuk aw thin in a buai thla a te deuh hi chu lo lo ila phone keng chung hian ka lo thiam vak lo maw hei mahse lawh ve kha ngai bawk sia hei phui hnam te a awm a hei kan in hi han sak zawh thuai thuai awm thuai thuai kan chak lutuk a mahse kan sa kan sarang bei thei bik bawk si lo maw. Ih thil hi a tih zung zung theih bik lo a ni chu maw khawvela kan awm chhung hianin hei a bin hmun teh hi ti hi ni teh se ka lo I click tawh lo. Teh hei khi kan lawh sa ringawt pawh kha Aizawl ah te chuan sawmnga man ai tam daih a ni tawh a nia aw ha heti lai te ringawt pawh hi a hlawk zia hi hei te. A rah that zia hi a tui ropui sia kan rin hi ei khawp hi ei khawp hi chu awm ve zel ka hung na chhan chu vai leh let ah ka hmu a tiang hian havang ka hung ve mai mai hi a lo tha duh reuh hle a ni. Kan awm tak tak hunah phei chuan awi van nuam dawn tak tihian. A hma a pa behlawi eng lo vel kan tih kha mai an ka lawn chho dawn min le. Umm chu kan lawn chho rawh. Hei hi lo zauh ang aw kan kal hun leh tur khan. Hei en la hei hetiang hi lam ka ngei tiang hian a ei thin hetiang kawng kawrawih te ang hianin kawng kawrawih te ang khanin bean hi lo ei duh maw lawn thei. An lawn kang vek thei a, buaithlak lutuk. Hei hetiang hian an lo ei thin a, khu an ei kaw rul rul a hei. Hei tha zel tur hi tiang hi. Kawng kaw rawih te. I peih tawp a min ching khan. Peih tawp mah ta che tian rap leh rawh. Kawng kaw rawih te in. A chhan chu i nuchuangpui khanin a chhu keh zel a ka hria a nih chu i hre em. Kawng kaw rawih lian pui pui kha. Enti hei hi ei eng ami helai hi ei eng maw chuan enti hei hi enge khai tui lutuk asin aw Korean bean an tih ang kha a ni ta maw reng an reng an a nih chu reng an a nia chuan chu la no eng aw a lian tha pangai hello rawh dim deuh hi van ka lang aw chu la no. Enteh hei englo in a ei anih kha china mi ang kha a tam mai. Nia kha tiang kha ka ngai kawng kawrawih teh kha maw. Kawng kawrawih kha a ngaihawm em mai a. Hei chu zam nan hei tih hi maw. Tan ka rawn chhuak phei daih dawn ni. A dang hi chu. Heng kung a awm a. Buaithlak e. Hnuai lam atangin ka lo rap pup mai. Chuan enteh khi ta ka lak tawh sa kha kan lo ti lang ang. Chumi tlai phei a tam ei lo dawn lo mai. Khawi awm tawh loh hi. Phei kha kal tawh mai. Kal tawh e ka la vek tawh alawm. Hei hei hi paih ang hi ho hi. Nge te hi pakhat a la awm mai. Hei ka bin lak hi helai mi hi hei heti hetiang zat hi ka dah tawh bawk ta hei tunah ti hian a tam teh mai sin kg tling daih ang bin hi maw hei helai hmasa ka lak te nen hian hei kg tling daih ang. Kg khat vel ni ta. An bulah kg tling. Hei a mak khawp mai i heti lai lungleng chiah hianin thian te kan hmu leh ta kal pahin mautai te kan phawrh a nih chu maw zatla lutuk kan nupa hianin chuanin chem kan lo keng si lo a hei. Mahse kan khawn teuh heh te kan khawn teuh mautuai kan kham khawp chu kan hmuh ve zan a scooty ah kan chuang a kan pa hi zingah bolero keng rawh ka tia ruah sur dawn lo a tia ka thu awih lo a ruahin kan min nat nasa sin chawhma lam kha raincoat kan ka keng raincoat erawh chu kan keng hram a ni. Nuam hle a ni nuam sawt bauh bauh hle a ni nuam sawt bauh bauh block ve khang lang zel ila maw a nuam ve em mai. Ka ngaihtuah chhuak a tunge tunge mawni block pakhat pawh kha ka hawi tel hawi tel te driver in a accident pawp tih chi lo sin. Dah tawh ang tunah chuanin lungleng kan pel tawh a khua a dur tan leh tawh khawp mai ruah sur leh maithei ni chuvang chuanin phone te bag te dah bo vek ngai ni loh chuan huh leh vek dawn sia maw. Hi guys kan ti ve dawn a ni.